shall chua ka tu muna central sarkar di la agenda aluta chita chuan sai la so thi kan la lu thin ma tik tam chin za chuan ni report a ron tel ko ka ling loi ma ya a hin ul tak me hian thu sai chu ni kan meeting a chan parliament secretary ni lo ma ni election building a hian committee room a ma ta chuan kan meeting ni Mizoram kumin kumti lama kan kun hathok tu ten so thi tam tak an thara shalna an shewa chini rai economy ka India me malian per China so thi he iza hi en fara lo la lu nge in se fio ti kha ka poisu then Assam so thi produce niya in report za samri Mizoram so thi vekti lo khemo ang chu chu bang chuan North East Mizoram ate Meghalaya ate Assam Tar ate midam takin so thi thala kan hi lo lai kan mema Chinese ho ne atra so thi import hi voina tang hi ti to ro se ti tha ta wi this meeting kan zo official tam takin ka bu kan lo lu kan ve kan sei non mai lo hedi ya bi so hi kan lo pe antia kan meeting minute ko adu ta cho en thei tu alo paringa ti chuan ku alo tharani ku ka tangi so thi re alo chata ko bin so thi re lo chata ha report toi kan pe